he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thute hi internet atanga la khom anie Samantha Wohlford hi kumsangkat zakwa somriat pakwa August ni somni pariat khan lo pianga anu naw hi pathum niin Samantha hi au paberania anu Rosie Wohlford hovin Mount Pleasant Texas a ancheng thinani Samantha hi an thien komathiamin melshet po anga hlea kalna pianga ti swam chi tlangnel zung tai pangkha ani mel ama hi len che viawe tilo chuan pasal neya fatinen chung komumal takdina châk ber thina abikin fa hi out em mayani tichuan kumsom pakwa anin a high school bial pa la katragin fa pai tangengea amai ro chu a bial pa chuan in neilam reng alo laril ru khau lo maya naute chu ti tlak mai te rot thina ma se Samanthai chuan adu bau lo maya fa chu a pai tlang ta kumsom pakwa chawalania naw han pom tur chuan alanau pantelul nen Samanthai chuan phir an la hring zuya future chu a bright eng sial lo ve khopang le chutia naute te an pian ta ka chuan a bial pa po chu aril ru lo nem vele ta dewa in khata cheng dunin an fa te chu an en kol dun ta amai ro chu kum khatle chan ve anin chen chil nuwa a bial pa chuan a pei tangang lo waniange Samantha tinu fa chu achua santa ani ti chuan Samantha chuan amain a fa te chu a en kol chowa naute pani ngot han en kol chu alo hau tak phian maya chu ta zirna lam hlam chi adu boxi lova college kal chungin na pathum a thok kop ta top maya atleiro laya a lifestyle len de le thian te na mi rel zot te chu lo thei lova aban san alo chulta apon chuak lei thei to lo thian kom la thalhel boxi chu Facebook le YouTube lama achuan veta nu panun group vela a active ve viau mai theni chutia social media khoinem tanana na chu hello guys welcome to my channel hanti thler ve doi te chu achak ve niang chu kumsang ni som khan YouTube channel asiam ve taroi maya a content chu ti ani deu top maya aril ru omasoya a hring nun dai ria tan a hmang ni merin alang ama afing var heavy vaxi lova thlir tu anga vaklo amai ro chu laklo ni leng ani big mi alo kumsani som khat khan Facebook kaltlangin bialpa atong talol maya a hming chu Ernest Lee Ibarra Jr. ani Ernest hi kumsangkat zakwa somriat panga December ni somni panga Christmas niya tak alo pianga Samantha ain kumnin au pashet tina ani chu Mount Pleasant Texas a thawalo cheng ve boka boruak afu chochan ta hle arne sahi ama chiang tu te piang in midang ngai sakmi mitlom ngai mi khongai thei takani thu an sei deu zela tin lekha bu chiar na sa Samantha anglo takin in chunga ngai na hlea apin dana lekha bu han chiar keu hinuam ati berchinin an soibok online games alo lar chowa an khel ve china rinai takin alo ti theizek maya lekha bu chiar tang chuan gamera alo in letta tin computer athiam boka thian tele chung khat nai ten an khol chia ta pianga choi tura an somang chi kha ani ve thin niom tak ani high school zone nu kumsang ni pali tang khan baseball bet siam na mun pui talco wood crafters a athok chana hei nawl ai takani lova minaran tan tho ve mai chi ni lo wangin achung te poin an chuang hle ni kumsani pakwa jun thla khan Samantha nen chuan avoi khatnan an leng chuak duna rinai takin an mi zia lo in mil phian mai tatu lom chi ve ven nia tin nar beng bete mai beng bete te beng bete an war dun hle boka chu anin du chan pakhat ani arnia chuan Samantha fa te chu aduat ema ama fang main angai na naupangte ma ni se
nu thloi fa pani nei to han ngai zon chu show ma tingai me lo heti lai hian Samantha YouTube channel chu abesia in a thang chak tlat lo maya subscriber tam tak nei lar ve hatalo ril ruk lain viewer sang khat po nei lo chang a nei zeu zewa rinain ma son chak tlat lo ti chuan chanan la veta engtiklai poin a phone a khoya YouTube content thar tur bak ngai tu danga nei lo ni berin alang amai ro chu tian nu ber engtiklai po phone khoi tareng mai chu arnia chuan angai thei ta thak lo soitong khan Samanthai chuan subject ti big po nation lovin a veizong du a soi mai thina abiel pa arnia ming po alam rizeu zewa anin tondan te felati ziatele van nei ti ziate a soi thina hi arnia mi zianen ain milve tlat lo mai ani chumi zak zum lan sardu lo chi ania Samanthai la chuan mi pui hriata puan zar lo tur chin a thler sang thiam to thin silova anin hauzin pha hle ani tin arnia hi Samanthai nen anin ton ma devin police officer laka achet moilo dewa wangin zel bangalo zut ve zoi to a chu chuan na satakin puitlin na konga ma son tira afel pha hle nin a thian te chuan an soya tlerol hoklak in ngai zong ang mai omadu to lova chung ko pa ngai takdin ril ruk chho ve to a ti chuan Samanthai le afa te pani nen chuan in khata an cheng ho ta nge ani arnia chuan chutia chen ho ri ngot po chu ala du khop ta chuang lova Samanthai fa te la ka mo phurna pum hluma nei theinan adopa du le ta zel maya adop the ni chuan danang takin an pa alo ni toanga an ba certificate apo aminga chuang thei to don ani tin arnia chuan fa arila ra nge nei ve adu ema Samanthai nen chuan an soidun fowa naute pani en kolpo hau tak to laya adang han nei bel chu hau tak heavy tur zia te an soidun thina ma se arnia chuan a chou miau sia topa Samanthai chu alo rai tange ya Samanthai chuan phir boka nei lea an chung komem bar chu paruk an lo ni ta ti na ani chu ole kan kal thui main like khan pele lokila tin he channel i lo la subscribe lo ni chuan khoi mi an subscribe sak ve ngala notification khai on page chuan video thar lo chua piang in i first zia thei don ani ti chuan Samanthai chuan ina naw lo oma arnia hloring in an khosa chho ve ta no noa reilo te a sumnar pakhat chau chuan kham lo ta thuaya arnia chuan na pani a thok kop ta nge ani na pani thok kop chu thil na mai lo ni lova arnia chu a chau thei hlea atlin tameu lo ni bera Samanthai chu na zong ve turin an tia ma se afa te chuan lamin na tho chu atum bau lo maya an thuin mulo ta fo mai Samanthai na YouTube video na tho thu chu soi vea ta tu par lora in hlawangin a in soya ma se thila soi pol na sat ema wangin a hun lai tu ro mang hriat thiam har sa ema arnian na zong tura ati chuan na thok lova ngai mai ango mi mun phiat thahle hle lai mun phiat tura in tir thuom lo Samanthai chuan an sumin dai lo na de chu a hre thiam ve vek thova chu wang chuan in atanga tho thei hlok box in ya hriat a YouTube channel mang chuan sumlak lu ve atum chho chanta engtiklai poina phone a khoya a YouTube bak aril ruwa aw meu lo arnia poina tir lama kha chuan a tui pui ve viawa ma se chutia in chung khura amo phurna zong hlam chia vek khopa an in le YouTuber chhota chu angai thei ta lo hlea ani chuna rim takin na thoka haem in lo hoa in chung alo nok nuaya thleng sil lovin alo vum thu reng boka chung zong han mu chuan in mangai hiam reng chu har ve deuh turani tin Samanthai chuan an fa te chu viewer nga nan a video atilang fowa hi privacy ngai poimo arnia chuan angai thei der lo maya chung khat pe chu Samanthai chuan kar khal chungin afanu pakhat sit nung lama alam live video la comment lama po sei sel tu an thatnem hle
arnia po abial nu che dana chuan alunga oi lo hlea a in thada boxi a che drop boxi in chung khur eng ma angai to boxi lo a topa chuan a do thei tangang lova Samantha chu a then tange nge a ti chuan Samantha chuan a fa te chu amain a en kol le ta YouTube po chu ala boy pui chun zom zela a in dai lo hle ani chum khat chu Walmart a bazar lain an thil zor lain atlak pala aring rule akong bor vela na hlea a fa te boy pui le in chung khur che tak ngel po ati hlei theilova chu te eng ma ti theilo tanana na chu arnia chung te chuan an lain at hlea a chula pianga pui turin arnia naw ebin avaria chil taringot maya heti hun lai hin Samantha chuan a channel chu ala boy pui chun zom verenga amai ro chu a beisenga a than chaklo wangin rilulama har satna tok na sa hlenin ebi chuan a soya a chelei thei box silo ai nga na bertura YouTube channel lama la ma son na om hlei thei silo Samantha chu a tot up renga a thina chia mani in rin tok na po nei zolo khopin chuanat na le a hlo cham na chuan arilulama ngong thalo siam sakna sa hle ani arnia point Samantha om dan le har sat na to dan te chu a hriat pui ve veka in then to ma se a fa te nu ni na alabo chuang lova tin lung te po aleng ve le deuh to bok nen hun khir le har sa to lai tak chuan a kiang om tulin a sheta ti chuan Samantha ina chuan a in pulut ve le ta ani an hanin chen chil le taran maya Samantha chu dam lo che hlei theilo ve ti lo chuan arai le tanol maya hei kher hi chu an tum lok lo lutuk ani wangin Samantha point a YouTube video a poyati thu a soi chuak nge ani arnia po alom chia big lova tuna an chung komem bar ni lai po paruk ngot an ni toa ei zong tu bertan chuan alu hai thak ve khopang le Samantha chuan a bial palung oilo thu te chu a video tih-Hit-nan an post vela ma se arni chung te lam ve thung chuan arnia chu Samantha soyang chuan alom lo o varshan lova amai ro chu mi zong hriat thei tura ami mal nun an har sat na le boina zong te apuang zar thin chuan atilung ni lo hlenin an soi chu ti rwal chuan Samantha point arni chunga chuan lom lo na anei ve tho mai arnia chuan online games a khel na sa hlea a game khel thina la chuan meichia gamer dang tho ne na in nei dervel te angaya chu Samantha ngai dana ni thak lo ti chuan anin ngurle ta chereng maya fatian nei dua to boxia anin chung bo ruak chu arin arit chur reng maya ni arnia chu ain thiam lo hlea a game khel thin te chu a ban san ta mak maya ti chuan an bo ruak chu zoi muang in alo tha chho ve lea kumsang ni som pali khan anin nei ve tangenge ani amai ro chu anin nei na chuan anin kar bo ruak thalo chu a ching fel zo chuang lo te po anima na tu kha chu Samantha chuan ebi hne na arnian kuta thlak nin ain soya ebi chuan makati hlea a u chu mi ze zoi lutuk dam duam chi ania mei chiangat phei chu kuta thlak du aring lova Samantha thil soi chu aoi chia lovani Samantha la tong thei u chuak ti taka akal na piang a pasal chu arel zo arenga chum khat phei chu police ten arnia chu an man nge a amai ro chu anupui kuta thlak thin nge ani ti fin fian an mu zo lo wangin an chhuale ngal ani Samantha chu atran na nga ya ala tang ko ve tlat thunga a YouTube video pakata thuziak mangin apuang chuak nge a ma se arni chung te chuan mi mitlak nan mi ngai ven hlona na ti ani thu an soi ve thung ti chuan le February ni som ni kumsang ni som panga zan khan thil rap thak tak alo thleng ta Samantha nu Rosie Wohlford zan lai dar ni le chan ve bor vela kol tri biom takadonga Samantha chuan anina misual pathuman ron lu thu aron soi tamaya misual te chuan khuma tangin an hnuk thla an phuar hlom ngala apasal arnia chu an soi sa shepa
in atangin an hruai chuak niin a ron soya atu hriat chuan Rosie chu a thawng chiang hlea arang lutukin a nau Gingery a kol ngala Gingery chu Samantha te in atanga hnai te omani boka man mo takin Samantha te in pan chuan a thok chuak ngala a thlen vele pindan lama alu chho ngala Samantha chu chuata in phuar hlomin alo bok sop renga Gingery rilrua chuan nau panghoan lo lang ngal thuaya an pindana kalin aven dik ngala Samantha fa te chu van nei thlak takin an lo him veka an lo lamutui hlom hle ani Gingery chu a tho huaya ma se arilrua zona alo om ngal engtin nge an fa te chu an harlo theizok an ina misual lutin an nu an phuar hloma an pan sei sakshep nu an nuk chuaka engtin nge thom pakhat ma an hriat lo thei tin pindan shanan nei ve thluah to engwangin nge mun khata an ria khom thil mak tak chu ani Gingery chu Samantha te pindana chuan avalut lea misualin an phuar na hrui te chu ava phel saka chutia a phel mul lai chuan thil mak danga ngai tua chuak le ta Samantha chuan a kut le ke in phuar hlom vek chunga anua kol thei chu mak ati hlea Gingery chuan engtin nge phone man thei zo ka tin an zota Samantha chuan a hnar manga adail thuin a changa ole comment section a khan in hnar mangin sangni somni pakhat ti tai phan tumlok teu in talen in thupai chuan rem chang poni mai thesin tin heti unlai kum sangni som panga ni ti khathe ngil lovila Face ID ti theina phone ala chuak lova chuwang chuan Face ID mang chuan a phone unlock thei don lo ti a chianga Samantha chuan iPhone manga fingerprint manga unlock na chu aom ngeya ma se kutein phuar veka wangin ti ngai na aom lova a hnar manga trumenga mozata ti nuwa passport in chutna alo langa chuta chuan a chuta niin a in soi Gingery chuan anin le avel te chu a theyang angin an endi kwal lea an garage lo ruak huai maya Samantha chu a karom na an zota ani chuan garage om tur khani hleinem ti zongin alo changa anin chang noi ve khop mai police pon ron thleng ve ngal thuaya Samantha te in chung chuan an endi ve ngala crime scene chu luk takin an zir chianga misual luruk na nu ma omang pakhat man mulova in chung chuan nok ve noi na mundanga an crime scene lo mu to telaka chuan danglam takani a nok dan chu khai a ang chi ai main e khai o ang chi kha ni ma zoka thil diklo engemo aom tlat tin misual te chuan eng maru kan nei lova arni an kidnap ti lo chu thil bo pakhat ma aom lo police te chuan Samantha chu station a hruain thuan an zot fia anu te Gingery hna alo sei tawang tho khan misual pathum an ron luta an muthilain a resign ron hlim thuta voile khata chuata an nuk thla a shoka chemin an tina arni chu an soi sa shepa an hruai chuak niin a soya a soi zong poin a o khur loka amit tuya shureng bok nu chui tu te chuan misual te chu engang mel pu nge an ni ti an zota Samantha chuan mai koran vua veka wangin an mel hria theilo thuin a changa rin hlel zong tak ngial po aneilo amai ro chu thil poimo tak nu chui na tangkai thei tur sei chua anei thung misual te chuan arni phone an lak tel thu a soya nu chui tu te chuan cell phone toar sang atangin arni phone chuan an chuya van nei thlak takin Pittsburgh Texas tour pakhatin aloman fu hlau maya amai ro chu reilo te a signal chu an hlo zui ngala an chui zui thei talo ani police te chuan nu chui na chu an kalpui zela Samantha an kom na record te chu an en non le thina makti deuh dangan nei le ta thuan zo fialai khan Samantha chuan arnia nena anin kar boro ka that thule anin mangai thu voing mozat a soi chuaka an chanchin te an zir chian na ve thung chuan an buai zia le kuthlak thina alo pu to na zong te an mu chuak vek mai sia
Samantha thu soi chu oi chin nei chul ti an hre thiam chan ta chu tiarin hlel na mita an mel ran lai chuan atuka Samantha chu police station a chuan aron lang le heu maya rin hlela nei thu aron soi tarup mai amai ro chu a soi chua main police te hna chuan ven himna dil ma sate te a misual ni nge ya hriat te chuan an ron khoi non le hlo wangin a mani po khan a soi chuang ngam lo niin a in soya ti chuan police te chuan na chulang zela ven himna pe kan lo tiam nuwa Samantha chu a tong chuak ta poi khoina thlen mani sari liam ta mai khan damdoina a thian nu sharlai dam lo kana akal thu a soya a thian nu bial pa Jonathan ati bak a ming pum po a hriat lo hi alo om vea Jonathan chu zela tanga alo chuana ala rei lo viau nge ani Samantha chuan arnia nen anin kar bo ruak that lo thu te arnian kuta thlak fo thu te le in then mai du thu te soin a thian nu bula chuan ati ti suama Jonathan po chuan alo ngai thavea ani zel tang chuak ti taka aro rum hlea atul phot chuan a cousin pasal Jose Ponsanen arnia chu da thatan hre lo thu a soya Samantha chuan da tha ti tong kam om zia kha hriat lo wangin a hun lai ka chuan hlo thon na em nation lova amai ro chu an chunga hetiang thil rap thlak tak hi lo thlen ta ka chuan Jonathan le Jose ate chu chui chian deuh tulin a hria police station a chuan aron report ta top mai ni in ain soyani ti chuan nu chui tu te chuan Jonathan chu an vaman ngala station a thuan an zot fia veta mak tak mai in Jonathan chu dop boy po ngai lovin alo in puang ngal ringot maya tina thurwal pui pani a cousin pasal Jose Ponsale an thian pa Octavius Rhymes ate ming a soi chuak bok Samantha nen an hriat chan dan te chu ama Samantha soi zong nen chuan alo in mil thap boka amai ro chu Jonathan chuan engkim mai chu Samantha ro man na vekani thu a soi chuak tarup mai ro man lockdown chuan arnia kara rui hlo engemaw zat an danga police ten an mananga ti chuan Samantha chu thlamuang takin om thei to don ani tin ron rela akar rui hlo da tur po mun hlataka tangin an vanga anin pe thokhat toa atop nan Octavius ina an committee a hun le ni po an ruat fel thokhat toa chu ti lai chuan Jonathan chuan Samantha hna chuan ani arnia hi that taila apoi viawangem tin azot thuta Samantha chuan poilo ti hlek lo maya Jonathan chuan ani chuan zana in kongka lo kal lo la abak chu kan ron ching fel vekang tin thu an khai khom ta chu ti rwal chuan boina pakhat an la nei cheu Samantha fa te chu panga lai an nia pakhata har pal vai chuan an ruam man na zong chu abam vek the ni ti an hria amai ro chu Samantha chuan engma hlo thon om lo thu le a fa te chu ama na lo chin fel tur thu a soya ti chuan committee chuan banga Jonathan le Octavius te chuan Samantha chu an ina an thla hoa zana kongka kallo turin an hriatir non lea anin thla ta Jonathan te chuan an ngai tua chiang lea kidnap chu tok viawin an hria Octavius nen Walmart an vakal vanga kidnap na man ruwa tur chem shuizen duct tape ti velte an valea chumi zo Jose chu an vasom koi lea hazan lai dar khadvela che turan nia ma se la ma deu sia motora an thua an ngak tangat ngat maya a reitel tela a boring tel tela arnia motora an da tur metchu an zu taringot maya chutia an kai che lai chuan Samantha te na chuan an vakal ta ani chuan kongka chu alo kal lo nge ya ti chuan in chunga lutin arnia chu an soi sata Samantha chuan a pasal na tuar lai chungoi ringin alo thira an du to ka an khoi nuwa Jonathan ade chuan arnia chu an nuk chuaka Samantha motora an da ta ina an valet lea Samantha chu poi khoina tuar tu anga alan ve theinan phuar hlom thain an hria chumi ma chuan miswal mol muk pathum te chuan
idea chadeu an nei lea Samantha chu an phuar hlom vek chuan tuma akol chuak theidon silova an phuar hlom main anu an biak tir te tea an chunga thil thleng zong zong chu a report nuwa an phuar betta ani ti chuan Jonathan ade chuan Samantha kar mang chuan arnia chu an tlan bo pui vanga ram hnoi mun fal rei roi Kem County Texas an shuaya Hosea chuan atukhuma silain akapa arnia chu amuna chuan athingal ani Jonathan in puana chuan nu chui tu te chu a thong chiang lea a bei chip chiar na samai sia han oilo chi zia zang ani lo Jonathan chuan Kem County a chuan police te chu awa shwai vanga a soyang chiein arnia ruang chu an va mutangeya ti chuan Jonathan Kyle Sanford le Jose Antonio Ponsale Octavius Rhymes ate chu an man tangal ani heti lai hian Samantha chu police custody a alom renga police ten an chui chuak vek to ni ti shemi alovin interrogation room chunga kapasal chu in mutoem ti te aziak vela lain leino vel fu ani ti chuan nu chui tu te chuan engki man she chuak vek to ni ti anan shilta ma se Samantha chu eng main nam noina nei lo thu soin ala phave tlat maya amai ro chu police te chuan an oi ther te lo Samantha chu an man ve ta ngala ti chuan amo phurtu ngai mi pali te chu an man kimta ani kumsani somporuk April thla khan trial nei nin Samantha chuan not guilty plea ala thelut ve fana Jonathan chu vai ni khaddam doina a mu bak a shan pa taka ti puilo thu asoya ma se do ve ngai lo CCTV in fia tak main poi khoina thlen ma Jonathanan Samantha fa te Walmart a bazar puilai video alo capture fu sia do ta soi nge ni ti a chiang le ani tin arnia tha dan tu rela an committee line Hosea Biel nu po aum vea chu chuan Samantha po atel vengeya RMT na thlapa thil tin ni thu a soi boka chu ta thu se turin tlak tak pakhat ne na tangin Samantha in arnia that turin hitman royalo tum to thu te aron soi le ta zel boka a chan chu che akli to takani chu mai chu le ni lo khatia police ten arnia phone signal an chui fu lai khan Samantha chuan arukin Octavius nena arnia phone khasi cho vatro tin message of athona amana delete ngala wangin ngai thatakin alo om venga Octavius apuire chuan delete na chang alo sheve silova anin manchiang leani ti chuan Samantha Nicole Wohlford chu apasal Arnie Lee Ibarra Jr. kidnap let tual tha thu boya chuan thiam lo chantir nin kumsom kwa pakwa le kumsom nga chung tang tura chung thu rel ania Adam chung in achuak to don lo ti na ani chu Jonathan Kyle Sanford le Jose Antonio Ponsate chu guilty plea an thelu wangin trial nei boilovin ro rel sakania kumsom nga chung ve tang turin an chung thu rel sak anni Octavius Rhymes heroin not guilty plea ala thelu ve fana trial nei nuwa thiam lo an chantir le ta thova kumsom ko panga chungot atan phadon ta ani ole engwangin nge Samantha hian apasal hi tha du na chan ti zon om thelo ni le ta ama berin engma soi du miaw lo wangin sapo point zeldin ti ba khan ti wak ngai na an shebik lova chen khat chuan arnia khan in chena dua anin chen vai chuan an fat en kol theina dan child custody po achang ngei dona hemi bum pelnan hian Samantha chuan atha tir nia an ngaya tin ngai dan dang lea chuan Samantha kan share thau angin YouTuber hlotling ni tuma mala me kania apasal thina churem changa lain mi mit fukna mi khongai hlonan a channel ti larnan manatum niangai anom ve bok ole engpo ni se anni chu nu pan nia anin kara harasat na neu po om ve theya nu pain tha khesi chu thil tharwak po anilo amai ro chu heng mi pathum te engwang in nam noi vengot ngen nia
eng vanga mi pasal va that ngot ngen ni ti lai hi thil mak tak zong ani e an thian pa Jonathan a bial nu thian nu ve mai kha nia eng tin nge nian lo in bum thluk ni chen khati chuan sum le pai loin tualan lo that ve fo to ma se Samantha chu a perich lo turu ani ti a chiang sia heng mi pathum te hi an mawl ve shim shim nge an fing var vak lo zok tin Samantha po hi a chiang lo ve deuh shim shim ni na lang a YouTube video pakata Hollywood actor lar mai Gerard Butler nen film changdun tongin ain soya a film chu mu tur pakhat ma awm lo ole comment section a in ngai dan ten soi ve ula